Sairam chua thu kan lalpa kum chiara kum sang khat zakwa le somruk pakhat September thanoi lam to a khan ka kum te lo tam to in kum somruk chuang kai to maila aminga sai za chuang zet zot lo kap to kania wangin kan kho pasal tharual mi pariat ten Sairam chua puya min som miala kan intiam manglo chung min kar tlut tlut awangin tlangwal pasal tharual pangura le ke kan vain mi som lai chu ram chuak turin kan in puah cha ta a pangura hi patuai tut deuh pakhur deuh dur patuan fum le hui phai lam lek lek ni ma se patlom ngai le huai sen zet mai ani a tun ma deuh kan tlangwal that lai puwa in zui chot reng mai kan ni a bu ngak atan phei chuan tu thu sam ani hot mai Sairam chua don hian in buat saina dang lam bik aum hran lem lo kan riam hrei nei ang tuai hnum ani deuh mai silai tho chua pui turin kan silai kan tuai hnuma silai zen kan nei that tok lo chuan zen siam anga ya silai zen siam hi thil boi thlak ang ring tak ani thunga engpo ni se kan silai zen tenisa a uluk takin kan pho tanga silai mu lian bik sai ka na tur kan du ang to ka tam kan lo nei lo chuan kan cher thara sai ka na tur silai mu hi silai mudang aya lian deuh zawk takin kan siam thin ani tu nang huna mupui kan siam thin let dona lian in kan cher thin ani silai zen chu fungki a tam tok kan da nget takin nong le tuilu thei mai lo tur in kan china sahar in kan tuam phui tlat thin silai tha tun la yangin om ve lawa ulbun silai hi ala tam lawa tukuli le olan ang te hi khokhata kutzung tanga thlia tham lek om thin tual cher silai lo nei khia an om zeu zewa ma se ado tatan thir tha le chang tha kan mu phak lo wangin sai ka nan ngat chuan man chi a kan ngai ngai lo ani silai nei kan tam thin lo wangin heng hun lai hian fei hi kan mang na sale thin fei hi thang thar zawk te hian in ngai ho lam deuh ani mai the amai ro chu fei hi ral thuam hlawm tak amang thiam in an man ngat chuan ral thuam hlawm le tangkai tak ani sangal sajuk le sakhi te hi fein kan kho lum fo mai silai mu anga zahuat khoi le thi pui ngal mai tur khopa hliam a siam thin lo tlang puya wangin fei manga sabe ero chui zui ngai ani chok thin chempui hi chu mitinin kan lek lam ani a in nai chila in be atul changin chempui hriam vervor chu ral thuam hlawm le tangkai tak ani ti chuan reng dil kho pasal tharual mi som the cho chu Sairam chuak turin mar tlang lama kar khatla ria bu fai nen cho le sa chum na tur bel pui khap nga vela lian nen silai le fei nen bor ang reng takin kan in zui chuak ta a truk thuan ei kham ma vek vok si a chuakin lang kai lui dung po thaturin kan chuak ta a lang kai lui kan thlen thlak chuan mar lam zongin thui tak kan zo a tlai lam ni in suga chen an ti hun vela tripura ram lama lang kai chu kan dai kaya khuwa atlai deuh to wangin le kan chau deuh viau wangin chulai hnaya tui kuk khuwa khoming po nei lo in som panga vel lek din na chuan zan ria tumin kan luta bu fai le bel kan kena wangin an ma ni ti boi lo theyang berin an tual zol zau bera chuan ei rong kan in bola chome ero min ron suwa khom saka kan chawin kan ril tram boka mai pol baya suri ngate re bro thlang ngat mai te bok bon bai thak le vai paden te me in puar el evin cho kaneya upa ten tam tok apiang atui an ti hi alo dik khop mai zana tual mei kan khu ka thla alo eng kher boka kan mei chem na hualin tual chara mut puan pha in kan ti ti a zang thala mu in van lam kan thlira pi pu te ar siming lo putir dan te kan soi mai maya kan zinga kum lama nau pang le zual te kha chuan an hlok pui ve che kang chu atuk jing taka chu tui kuk khoming nei lo chu chhuah sanin rem chan na muna pianga buk sual mai turin kan kal le ta zara zara chhun lai vela zong rual kan hmu a pakhat kap thla in chome atan kan la a beliang mun hun om vela lui te lian ve deuh kan thlenga
amun ma alo nuam boka kan in ngat ta a sai ram chua hian kan om na mun ango in apil ril thin boka sai sual savom le sakei te po to mai thei ani in zan mut lan po in kan him lo thei tlat maya abikin sai sual laka in ven phim kurangai em ani sai shrim hi an ran in an sual lo mihring min hmu po ni se min be an tum ngot lo tlang pui amai ro chu sai hliam emo mihring lo chai hliam to emo apadop te emo chuan mihring an hmu chuan beya ti lum ngal mai an tum ve tlang pui ani chu tiang ani awangin buk sakna mun po than phim kurangai hle mai theng tho le hul har deuh varia le kan ti mai hi buk sualna atan thaber ma se sai ta na be mai rem chang lo mun oi deuh tlan chiat a tul thut po a hun rem chang tak kan zong thin ani hemi tum po hian chu lui chu anhar lama kan zo chho hreta lilian le thuk ve deuh mual oi jing zum taka ron in kho lu ta chuan tuidai ka in kan lon chowa he mual hi a cheng chele a kham ani deuh ber mai amual top kham ti ti lai thang hmuna chuan kan lon chowa mautluk ni dona sanga chuan pamei thlam tiat don mun zol nuam tak mai a thlang lam lui lam hoya lung pher in do thlok dur mai hi aloma a chak lam zela ero chuan mau le thing lian pui a ding thel nuai thunga a sir le lam la kham bak bahai ve ani a du thu sama ni lo na chu a lu chona ol sam lo chu ani ber mai sa hnu le ram chin chiana ka chu alanin bu nuam tak mai ka thian ten an lo sa a rei deu tak kho sangna tan po ai tom rum mai sai ka tum na mun tak taka chuan sai ni lo sadang ka ama sak hi thil ti chi lo top ani a chan chu sai hi safing tak an ni a silai ri an riat chuan mun la taka an kalbo wat mai ani chu tiang ani awang chuan sai ka ma hi chuan aka lo chi chome dap chop angai thin mi pani sawathang kam turin an chuaka ke chu ram chuan le sai hnu thi thlai in ka chuaka midang zong chu buk lo sa a buk bula cheng kol le chakai ilo dap turin kan in da heng lai ram hi tun ma a kan lo ram chu ve thin na atanga mar chak lam ni khat kal ve la ya hla ani awangin kan tan po ram thar hlak ani a ka bo mai lo nan uluk takin kan buk sakna mual le tlang om dan chin che in ka kalna lam ril ru a chut pa rengin mar thlang lama mual lian pui in phar zol dur mai chu ka panta a ka kum alo tam ta deuh boka karil ru a ka pa kang chu ka taksa in alo tlin tamang hau lo mai ka en zon mual ka wa chuang chuak chu sai chen na hlir in alo khat ti ila ading mai ome maute po sai e na le tlat fo thin na ani awangin alo ar fep thlia thlu amaya chu mual lian tak chung zol abari in then na om vela chuan sai tluang pui alo om ru amaya he tiang sai tluang pui an ti mai hi mau le thing din kha thin na lai po ni se sai in an zo ngun lu tuka wanga kong pui ang maya lo in siam to ani chang motor ang te hi chu thol takin akal theyang sai tluang chu mar thlang lam hoin akal thlazui maya ka zo zela ka thlang dewa chuan sai han kiu de uru hi ka hria sai rual nge apamal jok athoma chuan hrian mai thei ani lo sai hi anu nge apa ti le apa chal nge apa dop ti chu ania ka tangin hriat ve thei dan om sai pui chu ania hi abial lian hlup maya apa chal ero chu ake hnung pani niak hi asol dewa tin apa dop niak chu alaya akiar deuh thin ani thli thot jong hriat nan mau na ro noi ka han vora sai om na lam atanga thli aron thota wangin tim lo le thompo dim lu tuk lovin mau ka ra chuan ka lut thlata ani ramsa reng hian hriat na chak bik tak an nei hlom theuh mai sai hi abeng hriat na po thale ma se arim hriat na hi thachung chuang tak ani anon sei wang po ani ang rimya lo po in ve hnai ila thlibeng nalama an om chuan mihring rim hi an hrevat thei ani chu wangin sai ve hnai don chuan thli thot na lam hriat phota thlibeng lo zonga ve afin thlak le sai rim hriat na that zia chu
tui omna hi mel nga vela hla ami po a hre thei ani an ti ka zuk hnai deuh chuan a padawp alo ni a ngô nei nge ka tumaram chuak kan ni na a chin hriat lo ni in sai hrim hrim dang po tong vu lei theilawa hlo cham mai po a hlo om si awangin ka phot mai tumin ka nai thla zela a padawp kher chu ni lo ma se nai chil tak tak silaya hol phak leka hnaya ka thei mai tur ni po in alang ma se sai padawp ber hi chu thin che tak mihring an mu phot chuan phian ngal mai zel an ni awangin mau tluk om vela hla atangin abeng ko zuya ngen mu lut turin ka kap ta a sai hi saro puile tur chel an ni a heng hun laya kan silai man thin ho hi tun lai silai anga ka non pop pop thei ani lova ka non atul chuan man mo taka azen han so le te te alo ngai nen amangan thlak chang om fo tin aka duanga analo wangin asa huat lai taka ka lo chuan kan kap hlum zo thin lo azak do a alung po nge tura kan ka lo vek chuan abeng kwa zui tura ka hi acha ber mai a taksa danga ka chuan kan tikol ting ani mai laklo thila chuan ngil tak tleu lo turin an chaldara takpo ka kap zau zau to tin arem chan thlot lo chuan an khubru chetura ka po ka lo ai chuan a thatho mai an luru te hi a chang khopa silai na ran chuan a kap tlang zo lo reng reng ani hemi tumpo hian ka van neya silai mu in abeng aver vele thom nei lo le a ke hnung lam kai za phet ma sa in a tlungal ru mai ani hetianga sai an tluk chuan an thingal mai ti na ni chutiang nilova an ke hmalam in phet ma sa emo sai sir zong te a an tluk chuan rang takin an tho le vut mai thin ani chutiang hre thiam lo le chian masalova sai ka thluk nai chil wat chu a hla om em em ani ti dan thin pa nga ya chuan asa atam tham em awangin le kan zo thei tok phur ho kan du thin awangin kan ka na bul hna ya buk kan sual chil mai thin ma se tun tum chu hlalu tuk lo le hmun him to ka buk nuam tak kan sa zo chau ani a tui alo hnai rem chang bok nen kan han in rona kan tlangwal ten kan hon thei tur chat buk bula rep tur phur phei an in huam boka wangin chutiang tur chuan thil kan kalpuya ram chua hian film kurna tura tam khopa sai ram hi chu zana mei pui kan chep don ani chuan sai ta na pan mai rem chang lo mun te ani lo chuan sai hian mei an mu chuan an pan nai thuaya an chil dum thuai thin chutiang huna mihring lo om nai chu a fin thlak lo hle ani tin sai chang ani lowa samak po hian sayang che in mei an mu chuan tlan in an pan wada an chil hlum thuai thuai mai thin tin sakei le sahel ei dang te po hian zana mei an mu chuan enge ni te reng ti hriat tumin an pan hnaya tu te nge om ti hriat tumin an thlek thin ani sai mak dang lam le na chu mihring buk emo lungthu pathum emo amu phot chuan rang takin an ti che thuai thin hetiang ang thil mak ve deuh nun pui ram sa jinga hian anom nual mai sai sa chan le re phi chu hau tak zet mai ani boka chan don hian chem le chem te hriam ver vor po in avun hi zai pem mai the ani lowa apir thler nan mau in thla thi kan siama chu chuan kan vit thler te te a chuminu a avun te po kan hlip thei chau ani tin angolak kan tum chuan hrei fang kan keng loka amuna aha afong wa chopin chu chuan ango chu kan tan thin ani chempui chuan ati chi rual ani lo aru tel lovin mi pakhat put zo tok ang hlok lokin ati chu kan hlep thla a tlangwal ten buk lama an thiar phei zung zunga keile panguran du to ka kan ei tur in alung aril te apumpui ala akal le anon kan la a er tur in alung nun thau kan la boka sai thau hi sahria ka chuan acha ber pol ani ome chome kan na atan atui em bok mi som chau kan ni awangin arep a kan hon thei tok tur chau sa chu kan la a among tam le lam le a khel ti le lampo kan la zo lo kan in pe ya
asarep tur te po kan buk bul kan thlen kim meu chuan zandar riat alo rider to kan buk bul lui te kama chuan sai sarep na turin meipui a seizongin kan chep hlua meipui khu tur chuan sarep na tur in tlung ang deuh hian kan rela achunga changel cha tok kan chi boka atlung hnuaya chuan sai sa hlan kaina tur thing tuai kan do zaya chuta chuan sai sa fit thum vela sei malpui tiat vela lian ale lam thlengra lova alaya zai phel chu kan bang kai thut maya chu chu atok chawa meipui to in kan rep tatuk tluk mai ani sir khata kan bel ken chun bu fai no som ni vel chum theina chuan cho kan chhum phota a min vele changel na khor chuakin kan fun tha ti chuan kan sai same tur chu kan chuang kai nga la meivil pa in sai sa kutum tiat tiata le thlak chu kan ro a min thalu tuk lovin kan ei bor bor hlom maya sai sa hi a rep lu tuk chuan ei har khopin a fip mai theya tin mein aur nat lu tuk chuan al hlua hlua mai boka chu wangin rep zo ma chuan meivil wat watangai tin kan rep du tok chu kan la thla a kan lei chaw khuara changel na pha chunga chuan kan thur lut zela adang kan da kai zel boka mi som ta na sai pum khat rep zo vek tur chuan ni ni don chu alo bera angai nge yang tin kan sai se chum po chu samin har takani awangin abel tuam hlup hlup kopin mei kan ur renga akhat tokin atui lei ber reng angai boka kan ol lo tlang hle ke ero chu kum tam ber kani awangin min duat hle sai sa hi du thala mina chum tur chuan zan khua a mun angaya chu tiang po chu then khat chuan ka du a in alamin lo an ti fo mai zan khua a kan mun don chuan tarpilu kan la a chu chuan kan ur thin tarpilu hi fangmir in uluk thei top le amuk thei topa tlak lei chi khat thing le na manga an bu tura an siam mumpel pul ani a akan to chuan ama in athi ve mai mai to lova zoi muang changin amut ral thina ni tin furlai thosi le min se theran nung tam tak tam lai chuan kan mut donin kan mu ta a khu hi an huata wangin thosi ilowina min ti boi lu tuk lovin tui takin mun mu kan tu thei thin zan lai pela lamin ai takin kan sa chum chu me in zan ria cho kan eya sa kan me po ni lovin sa kan eya bu kan me ve zeu zeu ani bera ro min kha kan ei nem le to a ko chung le a satui lai lai chum pol han ei meu chu atui boka kan ching ne ei ani ber mai atuk zinga kan me le tur ne na hisapa kan chum chu kan ei zo duak maya ser som panga vel lai om kha kan chum ani si a atuk lama ei turin a ko chung le anon vel ram sadangin alo khoi tui tang lo ma a wala le turin tlangwal pathum chu cho e khama an thok chuak le hial ane kan puar boka kan cho e kham chu meilum bula kan bok hle hle lom maya asa walak bel tura wakal te po an wathang rei ve hle ani kan in mela in holo ti hriat takin kan in nui vur vur mai sai sa englai ber hinge tui ber ti thu hi heng hun lai sai sa kan ei ngun lai hi chuan kan thu in chu fiam pakhat ani ve thin a thenin anon tui an ti ber lain a thenin alung tui an ti ber boka aril te hi soi hlo lo jok si a chuan mi zong zong du ani bok a ei tu ka azir chu ni te meu mai aril te le anon hi tui kan ti ber ni in alang a in zat dia dia ta han chum pol po hian aril te le anon hi kan ei zo ma sak ani zel ani tin thilmak ve ang reng deuh chu sai sa hi avun ti lo chu ei huat le ei chual a om ngai kan hrelo min mang lo po in ei treu mai la pum lama in lam rel na kan nei zui ngai lo cho lovin puar khop tak tak po in sai sa hi ei mai la pum pai a hre om lem hau lo ania avun ero hi chu sai sa a chuan a ei tlak lo ber mai ome pum po in a ho kher mai ei tam deuh chuan kwa hi a thalo deuh zel ani hemi zan hian mut mu kan tu alo tlang ani bere pangura le ke ero chu khowar don lama bu ka mu ha chol turin min nem luya
tlem chu kan ching ve sek chau ani ama zana sa kan mun tlai war kha atuk dar riat vela chuan atui tok che in alo min to a du tokin kan han lim le ngek phoda chumi zo kan sarep te chu kan da fel le veka ama zana kan mut that lo wangin chun la ya chuan kan mu le ta bor bor hlama chonu thlang hera kan in thing hara tlangwal then khatin sai sa ni lo sadang rem changa piang chomhe atana ka tumin anwak chuaka a thenin kan saphur ho na tur bom rang an ta a keile pangu rapo kan sai saruang tluk na lama kan ba hoi har mai maya alarei lo boka engsa ma in sai ruang chu an lo la khoi lo ani mel amol tlang dung thalai sai tluanga chuan thui fe kan kala ka tur engma mulawin thim thet theta buka kan ho le a sai sakara mom zeu zeu turin tumbu tlema jong kan pai ho phei boka van nei thlak takin kan pasal tha ro tluangan sakhi patuai alo kap hlau maya zanria me atan kan puale ngal chara chara sai sa tum ni du to ga lim nu a sakhi sa chek tak kha fek fok han hop khal khal mai chu dam man hi aw masin khatiang hun lai thingtlang le ram hnuai nun dekha ha thlak chang tam ma se anom na po anom vek vekin athuk bikin ka hre thin sa zong thingtlang pa sa la theilem loina chuan me khat deuh ani deuh nge ya amai ro chu mitin in arwa ilo le vokte kan vul veka arwa ilo me chang le kum khata vok voi khat emo han tal chang te chu alu em ani chu tiang huna chuan du tok in kan in phar vui hrai tamai thina thlak lel tur dang awang boka du to ga sa ei tur om tum te hi chuan khovel hi apar ani hot thin chung puinu in vok pa avula pa berin atal huna thu nein chung le khal le thian tha de an a ei tur in kan hanin som kwala chung khat lai na in po nai na thatak ani thin mi pa in sa kan lakin tun lai anga hral suma chantir om velawa du sak zong te in hle den den le ai tura in som te kha mitin ti dan ani a alu em thin ti chuan hemi tuma kan sairam chuak chu atuk le ani thumni a chuan ro tluang anen ama a kan ka na pia dewa a pachal ngau nei thatak kan ka pa ro tluang a hi saila kap lo pasal tha mitlom ngai em ani a ka tira atluk ngal lo wangin le miron phin ngal mai awangin kein a chaldara tak kalo ka pa atluta a athi mai lo awangin ro tluang a silai mu thun zo che in mun le mun deuh tho a akap le a athita ani a ngau chu rei puin kan tana ngau thapa ngai tak tong aya thui tak ani asa la lovin a ko chung kan la a alung nun thau la in kan erboka rit takin kholam panin ani lina kan chuak ta a kan ri em awangin ama a chomakal tui kuk khwa chu kan thim lu ta sai sarep thanem tak kan pe a an du chuan kan sai ka hunun jok sa ju phur tur in a kal kong te chiang jokin kan in hrila atuk zinga ke ni kan chu ama in pawalai le nuwalai naupang te nen somni don lai sai sa phur tur chuan an liam thlata ani ke ni po truk thuan ei khama muang marin kan chuaka kan saphur alo jang ta deuh boka chawlu tuk lowin leng thut muan hun vela kan khua chu kan lut ta ani atop ta a